pasal tha sang vunga bung som ni pakhat na ziak tu ms rote engemaw chen nan nom nang pui thim dukrui nuai antlat ngai lo naram chung kho war hun nga kan thu thap nu chuan khua var don ta ti chiang turin sing thli fi ma tho heu hewa an thlang kor ruam le an bul vela avaten riat nak naka khoi mulaya ram ar zan riak thang haran khuang al buka karlawa leilung ron langin kol chueng ta kordung khok rum khopa ha huk chung kuan hual reu chu baka khoi mulaya sakhi tho phangan lo huk ve pam buka chuti line loi bual pasal tha pathum te poin engmi nge an ni pon hriat lo an mi man pani te chu nelom na tel lo le ngai no be lo zet hian an mel run maya an mi man te tan la tlan chu chu soi lo chet pon chingam ei lo chuani bera anin be tang khan kam khat mai nan la tong ei lo khaila thian teu tuna chuan khua po war chiang ta boka kan ti tur chu ti batila thange kan tlai lu tuk zongina fu don hlek lo ania lai orana han ti tak hluka chuan sang vunga chuan room deuh ngutin ani chuan kan trananga ti nia ti painan mi man pakhat zok chuan chuk mel ngal runa hei mel chepa ka thu soi ngun takin ngai thala tha takin min chang che chuti ani lo zongin ka thuai bung ngal don che ni han ti deuh ngut pa chuan sang vunga chuan chu pa chip sama chuan an tham dak lo pa chu pa po chumi na mai ni lo ti hriat takin sang vunga chu khap map lo chuan thip ve hian lo mel ve ngal chata amit menga chuan zam na chete ma mu tu rom ei lo khatin mi mel kha su ti pa lu han nam bu deuh lopin chu pa po chuan tham lo ti hriat taka chil han chak deuh phurin an nui lui deuh suka khoi khuale tui nge in nia engwanga min ron bei ve ngot mai nge in ni sang vunga chuan an ti vot raya chu pai ro chuan sang vunga thu soi chu hreom po om lovina en kalmaya a hoi kol deuh hruk boka tun chi hi ka zot leng che khoi khuale tui nge in ni engwanga min ron bei ve ngot mai nge in ni tin sang vunga chuan nan zot non le sala chu pa chuan nui le deuh sukin a thian pa mel zuk pa chuan a phun zui bula sang savoma thinina tur talo nge ni don mi tham lo sak le mai mo ti pain chu pa chu phi tho lopin an bula her se kung deng dot chuan an vor phei do pa chu pa po chu zi thalin a then chak mai rang lu tuka pan phei ngal thuain I trong du lo ta sa I lei hi ka hlep don ani ti pa chuan a rek bet le ngal chata khai thiana zangai ri ro tu na pial ral kan kai tir ngal mai ten thila fel theinang ral ku nga chuan lo ti hlutin sang vunga point beng dai le ta dewa han room deuh ngutin khatianga mi han om khum reng mai kha engang muin nge mumin mu chule kan zangai na wanga dam mai lani ti hi shelo ania nge ti hluk pa chuan sang vunga chu meng sen room to maya ngoi tak ro in lu hi kala tan don khop anti zui bula an thian pa sang vunga bulu ka chuak laklo to mio mai sia an hriat du beran hriat ma havin heng mi hring te pahnih hi pial rala thon liam mayang ti an hlau thong ta deuh nge ni don ral ku nga chu rang taka in rol vatin thate te thil kan zo lai chau hian nang po thatakin min chang che chuti ni lo vai thian pa nga ngo ngoli chuani vai zongin thing thunung hian kan or nok don che nia ti painan mi man pakhat zok chural bunga chuan thip fe hian an mela chu pa po chuan zam ho lovin ral ku nga mi ta tak chuan lo en ve kala khoi khole tui nge in ni engwanga min ron be ngot mai nge in ni tin ral bunga chuan an zot ve le a chu pa chuan khu deuh kharin nau chahai in hriat du chu ka hril ho lowang cheu in ti tur chu tu na han ti nga lo mai ro ta suang lal ro pui thang zamang pasal tha khampu hi chu ti mai lu se ngum kha kho mat lo mai chi kan ni lo ve kan kong dalai no ma wangin kan be cheu ani mai chumi awang chuan nge kan ti sual viau ni tin chu pa chuan an chang let ve sala chu tiang te chuan I trong ngam ve le lo ngoi tak ro I soi don khop ti pa chuan lai ra chuan chu pa chuan chui ngal zota
khampua po eu ngal zok mai eng pua po ni la kan hriat du chu kan hredon tho tho ani lo chuan a poi khopang le ral ku nga chuan han ti le ngutin eng wang helai thleng ron kal nge in ni an ti zom le zat chuan nawa chuai roi tan hlok naum ka ring lo ka hming le kan lal hming ba ka kan khoming nen lam ka hril to che ka lung oi mai ro kan thil ti le zel chui hriat kil ke la tul lo ve khampua chuan alo ti le muka ani mo ka zo na chemin chan tha du tak si lova chuan dam chu nga tong theilo hlen tur ka siam che ngai don ani mai chu le khoi nge i le hi kan lep lo lo teang ti pain ral ku nga chuan khampua chuan koi dak lo pa thiana akelam khalo vuan ro ti deuh that pa chuan an tlot lungal thuaya rang taka thut bet sau savina chempui chuan a tin tarun mai le chuti rolin lai ra poina ke chunget takin alo chel ngal chat boka tun chi hun ka peleng che ka zo na chamin chang don nge don lo chuti ani lo zongin inun na la si lovin hreom tak sin ka siam don che ni i lei hi ka hle ba ka tan boka nga idam chung zonga eng ti thei to lo turin ka siam nge yang che ral ku nga chuan an ti le khur khura an ma ni man tu pasal tha no pang tak tak palian rol hruk mai te hian an soyang hian an ti du tak tak mai dona an palian a ber phei chu a buluk ru riaw ani ti hriat ta ka chuan ta song pasal tha khampu chuan lulul chuareng na chi ni na hretalo a thian pa la che thei lovin a muzoi hnuang mai boxi an naute pakhat la zanan in beinan ka phlum der to mai bok nen engkim hril fai leu tur chuan rel ru siam ta a ni pasal tha te chuan sa le ral ka tlan chiat ai chuan huaisen ta kanun chan top khan du dan ani fowa baka antan po ro puina le an sakming dai to lo na kai lo na ni sa le ral ka ma ni sahim du na wanga tlan chiat emo nung to le ma chuti ngaya an ruat lo hial ani chuti eng te ni wang chuan pasal tha te chuan sa le ral an beina ani emo engemo wanga hliam pui tora sa le ral beizui thei to lovaram tuile lova hun man hian hlau berte zinga pakhatani damkur sia omzia nei box si lova hun man chu pasal thatan lo po khovela thil hre om berani nge yang thian teu kha mi hring phiang sen po kha enga soidu lo ni ngat zongin a thian pa nga soi sak ve mai tur la ni ti pain rang vunga chuan her sekung den nana man pa chip sama chuan an phi loka chu pa na ti chu then chak chak mai khaile mel chepa kan zo na che chui chang do nem tu na hian soiro ani lo chuan lam lakal tur kan lani bok nen rang taka chin fel nga lo lo mai chewi ka du to nia sang vungan an ti le luk chuan pasal tha khampu chuan thodeu hakin kasoyang an ti sapa ole a thae ani chuan mai nei ho lovin soyang che thiana han kai tho to sang vunga chuan han ti lukin ral ku nga chuan khampu chu kai tho ngal thuaya khatin tong chuak lo ni la chui lei kha ka hlep nge yang an ti zui supa khaile hunin min ngak lova kan hriat du chumin hril toro le sang vungana ti le luk chuan khampu chuan ngoi deuh wangin chilan lem le deuh khola athil soi tur chu soi hre ve hle ani ti hriat takina mel ngai mel tlok tlok mai soilo don ngot che heng lu sei pasal tharual te hian an soi sa hle don ani ti la chiang hle mai boxi ya chuta han hui deuh papin chilan lem le khola ni e pasal tha teu kini hi thadolal ta suanglal thut tu thang zamanga pasal tha te kan ni ya soitong khan khaming chu khampu ani in hei ka thian pa hi ngam khu blian ani kan lalpa kham zamang chuan kanom naram leilung in dak lama panta ka chuan kanom na tui rial ral ka na khothar kai na tur ram bi fia turin min tir chuak ta a ram palai lenga azan sari zet kan thang nu chuan kan be seiram po chu kan mutange ya ma se buaina pakhat kan nei ta tlat maya tin khampu chuan ngoi deuh undata engin buaina chu laira chuan lo ti hlukin englawania khothar kai na turata na kan ti rama tanga engemo chena lu seilal khuwa lo omreng maya chu khuwa chu kan han bel chianga lalngur lian khuwa loi buala lo ni ya anti chuan sang vunga te ho chuan lo e duala
chuta khampu chuan thu soilai chuan chun zom le in chu tiang te ni wang chuan nakin hian hote in chem har the ni ti hrin kan in sa seng ta a kanom na tanga kho chak lam her zel in sa sengin kan kal le tangat ngata kara zan khat kan thang le nu chuan heng lai ram hi kan ron in chhir thleng ta a kan be seyang ram kan mu tak mai lawa chuan zana po chol lova kal zel tum kha kan nia ma seinom na zon kan ron thlen ma in chak muala kanom lai khan mei rim le tong thom kan theta tlat maya kan mei cherte timitin thom dim takin kan ron ve thlata chewa ti chuan tun hun hi kan thleng ta ni tin thilom zia chu chin chuakin an soidap dapa dulian tong po thiam khat hle ani sang vuaten thilom zian han hriat meu chuan an in mel hrek hreka an ngoi ta thap mai ani mi eng za chi nge in ni sang vunga chuan han tile hlukin mi pali kan nia hei pakhat chu kan chan der mai ni hi pakhatero ain thiar fi hlim manani mele khampu chuan an ti zoi sapa a that chu engpo ni se in huang lo turin dai lut ma mani nga nge tui riel ka na heng lai ram hi ron ral ka in tum reng reng ni mun dang om na tur po om lovem ni tuna hian in nun nai kan kuta om ti hriang cheu du chuan in lu po hi kan la ngal the ni ti point chian hle kringe ma se nun na hi hlua atun kan pek theila avani su nang ni tha kher cheu hi kan tan hlok na pakhat ma lova atula ne ro chuan kan hre hau lo tuna ri chuan in nun hi kan zuwa don ani in khuata suanga chuan howang wang ula voi khatma loi bul ram le che vela ron tlalu to ngai reng reng suang cheu in lalpa thang zamanga hne na po alei koi zong ni lovin thatakin thilom zia hrilang cheu kanin tong le ani vai zongin damin chuak hau lowang ti hriang cheu hei hi bul le top ni ro se amai ro chin man rua silai fung ni ro chu kan lo kol chok tawng cheu chemero kong lakain mamo takin kan lak sak lowang cheu nga in thian thita fei po hi kan la don ani sang vungan an ti ram deuh muk chuan khampu chuan kun deuh ngai chung chuan ole pasal tha i thuang chuan ni ro se an ti thop sata a thae chu ti ni chuan rang takin in siamula in thian pa ruang zon chung hian kal ngal wang ro kan mu pha ka ronin lan to hau suang cheu le pe ko mani vai zongin pial ralin kai to nge yang ral ku nga chuan han ti vin deuh thatin khampu le ngam khu plian po thozi thalin an in siam hal sata anin be na wangin an taksa chuan a ve hle ti hriat tak chuan an bai sai mai an thian pa zon na tur hlang chuan siam zungin an siam zo chuan kal turin an in pe ta chuta pasal tha teu in chunga hian kan lom tak zete in thumin thlang ngei chuan kan lalpa chu kan lo hril nge yang khampu chuan han ti sapin an thian pa ruang zon chung chuan an kal ta ngala mautlu khat lo liam an kal man lowang tia chuan ama sa zo ka kal ngam khu blian chu ek deuh thatin a thing ngal noka an ruang zon po an thlau ngal dop renga khampu chuan rang taka nai phei ngal thuain a thian pa chuan boipui ngal soka ngam khu blian ro cha chang lovin le a chuan a muzoi nuanga a then chak mai atir sang vungan thate te thil zo lai ngol lo chu zo kha na taksa poilian taka thlen phatlata anom na bul her se kung deng dot sang vungan a vor pheilo pawang khan ainga mo tak chu so kholo der ani ti chiang hle ani sang vunga te ho po chuan ngoi reng chuan an thlir thapa akhai thian teu sotiang ringot zongin khoi chen thleng takang mo an lu kan la zok mai lo ani lai ra chuan han ti bulin nilove thian teu min be tu shim thok chuak kan ni nem le baka an nun zu sak tu ra thata ka thu kan thla to te an ni ya ti soneng tin monin boipui ve thei mai tu ra ngai la le pe ko mani ro chuan pil ra la kan thon liam bon to mai ni ang chu sang vunga chuan han ti deuh supin ke ni po kan cha chuak ngal mai do nem ni yang hei rin ain kan bornek to mai do na kara azan khat kan riale chuan kan wang khua chu kan thleng ve to ngei tura chuan ngai la an ti som zat chuan ni e tin an in siam ngal soka tlang pui pasal tha that chunga le koi te silai fung thum ba ka
ta suang pasal tha silai fung ni zet an hon bel bok nen an phur ngot pori to na kalai nan bor to hle ni khaile kan kaldon em ni ang mun rem changa tuk thuan kan rel mai ni ang chu amika hlumpa fei hol chungalai oranan ti ta ka chuan niang miang tinan wang kholam pan chuan kalan siam le ta chat chata ni e soitong khan loi bul pasal tha pathum thangmanga loi zinga le ral bunga lalngur liana keite pathum ti an soi thin te hi pasal thadang te ang lo taka zamdam thluam le nun na hlut zia rechiang tu te khan ni ya an mel ma te ngei po ni se trulova chuan an nun nan lak sak mai ngai lova rulet nai chuan ngai dam tu ni himi hoi sen te le mi chak te zia ni titlat tu te kha an ni miawa pasal tha thangma ngei po kha dar khai pasal tha zadengan na taka hliam truma afapa sang vunga na phuba lak sak tuma zadenga lu lak trumpo khan taite nilove fam kala chan lo himo ani tha khan mei thai fa rai siam bel don ti na ni sin alati fanani kha chutiang te ni wang chuan an fa te ho poi engemaw takin han buluk riau thin ma se hring tu na chu engemaw kong talin an zia an nalai an nei lo thei lo ve boka tun truma ta suang pasal tha te po hi tir kha chuan tha mi mai kha du ma se thla tu te tangan thi sena in tu to zia chu lo langin an nun an zuwa sak ta ni kha chuti lai me kin pasal tha loi zinga te ho khiang hlun kalpo azana kholama let le wang khani ba ka an thu ken in azir kher boka atuk zanria chum hun ai ma hretin an wang kho ko chu lung do chuan thleng le ta hlol mai ha in chaw hle ma se chaw soi then ni ri tlat silova an thu hriat chuan za boina le mang an na thu hril fia tu ani miau sia ko chua po vai belzuk siam lovin kho chung lampan chuan an kal ngal voka chuti line lal ngur lian ale mur ki lupa te po lu kapuya thlifim don pa engemote soin an thu khom thapa kuminan thlo ma that thu len boru kalmek te chon soinak naka an pasal tha sang vunga te ho far pui kal chuan be sei ayan thang rei to thu le nimin laman pasal tha loi zinga te ho khiang hlun khobi fia tura kal te po enge an chin ni ta zelang tinan soi kai zela zanria chum hun chawla ni deuh boka khoi emonau pangin khual leman rilai laya then khat trap al thom la hriat tur lo om vereng bok mulki lupa hau chu matele loi bul pa hau sa ti an soi phuloi te inin kardai thel ret phul mun zolal fa pa ngur oi te vok puino nei bu chep a thian te ne na no te man tuman phu savel kara vok pui thin rim in ro sa thom le lalfa pa ngur oi ale a thian te tre deuh that thom poring hle ani chuti line savave pa zol buk thing noi fom no pang te po an thing tel ne nan lo ho ve sapa an thing tel da hriat pui tu tur tlangwalan om mai lo wang chuan zol buk tuala engemaw za chuan thing tel chuan thu far hluma e khai kha nauteu engin ti ta nge ni tu manom na nge khatien thut far mai ni vunglai nan ti chuan o hei tu man lo lova ti hian kan lo ngak ri mai no pangrol chuan nan lo ti bai a ani mo ani chuan vada to vunglai nan ti ta ka chuan an thingtel chu zol buk chunga chuan an choilut sapa in fele ti ka chuan ho wang to chuan hnunga midang an lo mem an ti le chuan no pang pakhat chuan khenga le thian ten lo la thleng ve lo kan ron holamin khulai thil te mola se bel hiang ra tlan khan la chang lo ti vatin apoi lo chu anni chu midang in lo ngai ven to mai ni ang chu kal to ro le vunglai chuan hanti dam le thlapin no pang ho pon in lam theu pan chuan an ho ta sanga pasal tha luai zinga te ho po chutia no pang rualan ho ta ka chuan lal in lam panin an kal le ngal thuaya an pasal tha luai zinga te ho lal in lam panaron kal mek chu lal ngur lian chuan vaibel pak tual chung lo thlir vungin hiau khile kan pasal tha luai te chon ron lang der mai eng thu tak ron ho nang mo han ti hlutin upa ho te po chuan an thlir ve ngal thapa thianga nangmong zanga
cherbel khawa choi chuak takro an ha hle to turania hei khuala lumpher mai sia helai pon le ra hian ti thi ko chang soi nuam zo ka nge lalngur lian a chuan han ti zom zatin tlangau pa thianga po rang takin in chung lama lut ngal vutin cherbel choran choi chuak khat khata karlowa loi zinga te ho po ran thleng chop chil ve bokin e khai kan pasal tha te chui lo thleng ta mo lo horu helai hian mong te an hung thlan dai ula tin lalngur lian a chuan lo be ngal sok soka engponi se thianga kan pasal tha te in chola hal viu to turania cherbel khan kai bukla andang han non takro han ti zom le zatin tlangau pa thianga po virngal phat mai engemaw chenan hadam wangwang nu chuan lalpa ngur lian a chuan khu deuh kharin avai bel ek chuan khongkar kara vai lo dang han beng le molmol pa chuan khaile pasal tha teu enge in kalna chin chu ni ya tin thilom zia chuan zota a chuta pasal tha loi jinga chuan khu deuh kharin lalpa kan borok chuan pil rala kok tarai mai kan rin ang ngein kan u nau thang hlun te pa falu chu khiang hlun ho lak nge ni e an pasal tha ok lian te ho rol ral in ron cha chuak nge ti po kan chiang te kele tin ral veng ponin da uluk hle boka he thil hian ral veng te ti thoma tanga hria kan ni chuti ral veng an lom ta ka chuan kan u nau te lu po ron lavin ngoi rengin kan ron in rel san le tangot mai ni tin loi zinga chuan thilom zia chuan soichar chara thilom zia lal le upa te nan han rezet mai zong anter ngal at mai kan khiang hlun lal zakhu ma mai chuan ril ru la thlak lo hle ni mo du tok ti kan ei don hauk lo mai ka ti heti hrim chuan rang taka kan chet watangai don ani chu lalngur lian a chuan an tiram muka lalpa kan heti ta ka chuan engemaw tak chu kan tiangai don ani kan pasal tha te soi manga anin ring hle ni ti la chianga sai sango kan pasal tha te ne nan boru kal zel wanga ni ti po chiang hle a ma reng se nga ngen ram chung ni lawa che tan ron tho na chu in thla hrun ta ka ruangan nat jok viu mai chu ni kan ram sai sango le choilungo somin chu sakan tum ti hairual lovina chiang te kele heti hrim chuan leido nei hi thil tha ni lo ma se kan ti mak mo ani ta kan ram hi sai pir khat poin midang te kuta kan hlan tur ani lo upa khuanga chuan ati chang ta khol mai upa kham vela le upa hau chu ma pon lung ni lo tak zetani aupa te zinga porin roll ber har sat mang ana to lai po u nau te aya ayo tur po ti ngam ngat upa khuanga mewin chu tiang thuan chak chu ta ka chuan lalngur lian a po tang tha at hle mai engpo ni se zanlama ko kim deuh zokin kan langai tur thale tura ngai la kan boru khan en hian muang chan na chi ni lo ti la kan hre theu chu wangin zanlama beng sikin han chip thale taila thange baka kan pasal tha sang vunga te far pui kalpon ron lang nai ve to in karinga anma ni nga ni pa fomin kan che chuan hun le ni tur te kan ruat fel tura ka nga e chu tiang taka kan chiat vek po poisalawa kan ram in chu sak tuma min trong chiat tu te chunga chuan za ngai na kan lan tira tul na vak ka shelove lalngur lian a chuan han ti ngutin uparual te poin an lo buk chil ve ngata chuti line trang vunga te ho poin an ngai em an wang kholoi bual chuan mai ve hlek zela far puilal thang lutan thile darenga moza pek pon ri pui to ti laya rumsial pasal tha that chunga le koi te silai fung thum le ta suang pasal tha pani te silai fung ni zet an han len tel le phei chu kong mu mal om lowan han kalpui vok mai chu thil ol ai lo takani ti hriat takin an kallam ai chuan an ke pen po zang hai lo hle ani mi pa ngai chung laman ni ba ka thazalai the tho ni lo phei se zong kar kong an thang rei hle ang le thian tu hei khoin min thim nan ti mai do ne ka ti khoi ai moria bu kan sul chop nok mai lo chuan kan bui hle don ania voina tan chuan han kal viu mai la kan la thleng phak don lo na samai sia ma se chong pui ho ramwal chin chu kan dai lu thuak karing to e ral ku ngan an ti chuan
nia hei kan thim chu ni reng to maya zanin hian riak le phot maila naktuk lama chuan kan thleng mai to tura ka ngai chongpui tang chuan kan loi bual chu rei iak kalani to lo khamo laira chuan lo ti ve hlutin ani chuan solai kan hmamual korkam de pa son ri bu kan khor mai don em ni yang kan kal lampo khan kan chol tak khamo tuipo that kha sangvunga chuan lo ti ve khavin an mazon mual ri tum chuan man mo takin an kal ngal vok voka an tumram an thlen chuan korkam dep tuyom na bula ria buk chuan sual chop nok nokin mei chem na tur thing ro le mau ro te chuan an fom khom le zung zunga karlowa mei chu chem hluin mi an chem zo chuan zan rian rel sui mol mola an thian thum chau po ni ma se midang an ngai hau lo eirel painan mui pui pu ral ku ngan chuta suang pasal tha te ne nanin bakkai na wanga mui vung de bur chung chuan a dak le zet to a laira hel to ka soile treu to mai ral ke kual idu du I soi ve su thu tak hi pai deuh te chu tiang thil te chu ti mai mai ni hleina du wanga mu ngot theila ni lo chuan ingai dan le du dan hi chu tak khuk pui chiam zel ringot mai laira chuan han ti hlukin mai cha chuan aeng aya nge moin oi lo ve ngot le ka to lo chiang lu tuk o idu le palui jing le lu e po zot la ti nia a hril vek mayang che ral ku nga chuan lo ti ve hlak hlaka koi chuang lo do ti soi do na piang la hian kan pa ming te hi lam ve zi mei chom that sat pa hian laira chuan an ti supa a thian te panin hil thoma chuan sang vunga chu le lam hoina lo nui ve suk suka oi lo top ro ka hril to lo topang che ral ku nga chuan an ti zui bul bula sang savom nang po khanga nge ngoi kur renga palui zinga le pai nan soi lai puin kan ve reng kha he lai na pa hian oi lo ani chu sang vunga hnunga ben thum du pa chuan ral ku nga chuan an ti le hluka sang vunga po han zokin aya koi lo ka ti reng lo khale ke chu oi takina sin kalo ngai thak ni soi zel ro ngai nom ka ti te nia nui suk pa chuan lo ti liam puata takin huai la si te chun nge yang kan la ton lo wang hian kan shelo ni maya la si te ro hi chu tong pong a mu ngot thei le zol ngot thei po ni kring lo ton tum hian zong lo ila kan lo tong pal ta ni le enge kan soi chuanang kan tong ani maya min zol ta ni le anuam hlei sang vunga chuan han ti zom zatin an nui dara sang savoma thin hiya ikam hi ngai thla ka ha dam thine thil hian ni na taki soi chat zel maya tu te mo hi chuan an thui thin ma a lai ranan ti zo chuan ral ku ngai dan ni lo lutuk chu hoi lol mai ani eirelan pe chuan an tram tlang to boka zanria chuan bar ngal mola zanri kham chuan puar del nan vai bel zuk ta siamin an han pak tala kan ta suang ho khan an wang khuain chir thleng thei tak mo sang vunga chuan han ti chuak hlutin kan hreta lo le an nun kan zuwa to beranu an thang na an thang tonga ti nia laira chuan lo ti hluka engponi se thian teu naktuk maba ko tak nei kan lani bok nen mutzai kan rel to mai don em ni yang ma taka kan chu man thei nan sang vungan an ti le ta ka chuan nie ti an mei chem chu han chom ultrasound savin mutzai an rel ta a an chau tlang boka karlowan nar zui bora chuti line anom naram enkol tu te pani mel thatna le moina lalnu ti mai tura mel tha le duam te chuan anom na chak ngopui thim dukrui noi tang chuan nui sen chungin an lo thlir dau dawa chuti lai me kin tlang pui lal ina ve thung chuan lal lian kuala le amol ki lupa te chuan buai mam hle a an pasal tha that chunga le koi te pathum riang zo khuwa chi khon turan tir te lo le thar talutuk chuan an ngai ti thalo tak zet to ani kan that chunga le koi te chuan eng tak chu zutong ni mo hei nili lai liam le to a an thom thangwa reng hriat tur om lo mai ngai thataka om veng na chi nin ka hreta hau lo mai ka ti lal lian kuala chuan han ti chuarin lalpa
ngai that lo em na tur la om lo ve kan pasal tha te zinga po lu sei ho zinga kho satam berle an hlo ron khani mau maya an enge mo vel wang mai lo la lang lawan ni karinge nge an zu pui rui chau te hian la ron tang khang mai zok ni don upa pakhat chuan na lo ti ya keizong ka ngai tha thei ta hlek lo mai e kan thu thla dana zan khat bak riak lo tur kan ti khan ni ya chu chen an han thang ngot mai chu an chin ngai ventura mi kan tira turin ka hretlat mai ka ti tam laka po engemaw tok palan ni ve thei thowa hetian lo lan hun lo saku ser nga top zonga fel berdon emni upa pakhat chuan ati takhau mai lian kula le mol ki lu padang te ngai dan chu dang ta zar mai le e hiao chu tiang zong chuan ka lo thlir ho hleinem kan that chung hi zong lu sei ho te hriamat luk mai ka ring lova baka khutiang laya khu chuan ama han khingam tur oman omla kan hrelo ma se kan upa te ber ngai ngam tlat si lo chuan an chin bi fia tur chuan mi kan in tir mai ani ang chu lallian kula chuan nan tilung lunga ni elalpa engpo ni se pal thleng the ni ve tho maya kan pasal tha te chin ngai chang tur chuan mi in tir mai chu tha ka ti e kan hriang zo phiang sen ho chuan fin kherek chuin he man lo thlak po ni ve theitlat maya tin upa pakhat chuan lo tui ni ve zawa chu ti ani chuan nak tuk lama hriang zo lampan tur chuan pasal tha dar tokale rang chhon te pani nan koi te nge moza hruain kal tamai se thang enge mo kan pasal tha te chuan kut palan lo to kani vai zongin hriang zo churon chimi bar sela an tha bang sala ron koi ho vek se ni mai alom lallian kualanan ti le muk chuan amol ki lupa te poin buk ngat pa in ni e an lo ti ve clear zan thu nei na liama khuanu ro rel dan pa ngai te in kol ron eng le ta chuti line sang bunga te ho po ma ta ka tho trakin chau soi then ni miao lo wang chuan tuk thuan an rel mol mola tuk thuan ani kham chuan man mo takain siam zung in kalan siam le ta a an kal na laman kal na hnu zel kal po ni ma se an ri em awangin duang poin an kal chak lei thei meu lova zoi oya kal bek zelin engemaw changa mon hung zeu ti lo chu chol muang lovin an kal ngata chutia chol lowan kal tak ngata chuan chongpui ramwal chin chhir liamin an khoti moi tu tlang pakhat khochak lam hoi ding peu ul saitlak tlang chuan om na mun tlang zol atang chuan chiang takin alang po vau to a thian tu tuna zet chuan kan wang khua chu kan mai ve viau to e so kan saitlak tlang polan pot vau to so vai bel peng mol pain ral ku nga chuan an ti chuara ni khuanu zara him takin kan wang khua chu kan thleng don ani mel himo zanin chu karlaka kan riak to lo tura ngaila kan thlen hun a thleng chom mai turin kan kal ngeu mai ni ang chu rang bunga chuan lo ti ve su in ni mai e laiora chuan lo ti vei hluka khaile kan tlai chiat lutuk lo nan kal kan siam le to mai don em ni yang rang bunga nan ti le ta ka chuan ni e tin kal chuan siam le ta a mani kholam panan ni boka phur takin an kal sau sawa rang bunga thinlunga chuan engdang maleng lo ani bermaya an kal don amang tha tu dar tlei pui mol mai chuan alung lai mola chutiang bokin laiora po far pui lal fanu rual khu mi chuang ngai tu rau reng mai ral ku ngan engemaw soya biak na po rul tok chawin an chang ve mai zela a thian te thinlung mu tlang theina thil pek dong bi khek lo le ral ku nga chuti ti pa chuan ngai tha takin a kal lut mai ani a thian te pani ngai tu na hi ral ke kuala hian hriani ngat se zong apoi le pek ngotang le tuna zet chuan thlanglen kola turni pui po herliam don ruita tlaitla tur kola sen phu to a anum naram chung phei chu thim rui to mai kong la ka rian tum to lo wangin mei cher tur ten han buai pui soka ngopui chamup noya chuan kal ngai na to hek lo le an mei cher siam chu chikai nan kal le tangat ngata chutia chol van kal tak par para chuan
leng not ar khun hun bora meu chuan an khoram wal chin chuan dai lut ve ta e khai thian teu kan kal ngat ngat to bokalom le hei kan ram chung kan dai lut to boka muang marin kan kalani yang chu engpo ni se khoi nge helai hian mong hun pa in vai bel zuk te an siam lok te ang u lai ran an ti ta ka chuan mong an hung tari a soilo ma se an chaw tlang hle to ani ti hriat takin vai bel zuk pa chuan an thu on dia ya an mel ngai an mel tlok tlok mai vai bel beng khatan zuk zo chuan ral ku nga chuan hui deuh dutin khaile kalkan siam le to mai don em ni yang muda chuak lek lek mai don e kati an ti hlut ta ka chuan han tho zi deuh tralin kal chuan siam le ta bek beka engemaw chen cholwan kal le ngat ngat nu zanlai ar khuana meu chuan an wang kho kot chua lung do chuan in chhir thleng ta hlol mai loi bul pasal tha te chuan valom em eng sei set set lovin lung do chuan an phur chu ngat dotin mongan an hung sat sata chuta thlamuang thin thi de vai bel pak tul tualin akho in para chuang tap tap mai chutia engemaw chen lung do an chol wang wang nu chuan muang marin kho chung lampan chuan kalan siam le ta hnak hnaka khami chin khani le ro se